Lalṭin la hmu ngai lo tan hmuh lo awm teuh tawng Lalṭin hei ti hian hei hi a tui thunna a ni a khawnvar tui tichuan hetah hian a phit a herh len chhoh tur a awm ta hetah hian ti hian kan han kuai hawng a hetah hian a in lock hei helai hi hetia tih phei hlek khan a in lock ta nawlh te kan han nawt a tah hian ih kan han hliau a chuan a alh ta maw tih ah khan hei hi kan off leh ta a ni ti hian chuan hei hi a herh lenna leh khu a hmu thei ang khu khu aw tikhuan herh san khan a la lian ta. A tui pawh hek a ni aw tichuan chumi bakah ti tak tak ang aw tihian a awmzia chu hei hi hetia kan han khai kan khan hei hi a silfai thei ta a ni tichuan tikhan kan han vuah leh a tin hei a phita hi a phita a awm lo va a la awm ve hlek hei tah hian a sak riau mai a. Nau pum lai chuan lal ṭin pawh kan chhi phak lo nia. Thai phei zeuhin hei hi a thlawm thei a, hei lo tui ek deuh vek a hei lai hian chu chu hei a phita hi thlak pawh a ral a nih pawhin a dang a vuah leh thei ta a ni. Tichuan tikhan an han dah leh a tihian an chhin ta thlap a ni. Tichuan tihian tah hian a in lock ta a. Tah chuan tah hian kan han hal a, tichuan vawi khat a lianpui a kan tih kha chuan hei a chimni a ung vek zel a ni. Chuvang chuan te reuh te in kan tiat phawt a, chuan hetia kan han khar leh hnuah khan kan kan herh lian ta chauh a ni. Hei tui hetah hian kan awng hei tui ek char tawh deuh a, kan khawmvar tui an thun a, tichuan hei hi suan khan a hal dawn a. Khatia tihna kha a ni a, chuan hei hi hei hetah hian a chung lamah hian han en ila ti hian kan han pawt chho a, hei hi kan kual thu a, hei hi a sil fai thei a, chuan tikhan vuah leh kha a ni mai a, a sil fai hian a huh in fit lo tur a nia, erawh chu a bal um chak a, kan hru hul vek zel a ni, chuan hei hi suan khan a sak tawk a theih ta hlauh e. Hei hei hi a phita kan tih chu ania hei hi a thlak thei a ni tihian a kang ral ve zel a thil kan herh chho zel a chuan a zankhua han hal han chhip phei kha chuan eh a lo kang ral chak ve a chuvang chuan eh thlak thlak a ngai ve hei tihian a herh san leh herh hniam a kha eh law leh eh a dim leh hai ang kha nih mai. Light kan hman a, low beam leh high beam kan hman ang kha ni mai. High beam duh chuan herh len a ni mai. Tichuan tikhan khawnvar tui hei hi a zuk in chhiah ta a tihian tichuan tikhan kan han lock leh ta a, hei phita a lock hunah pawh ti hi tihian ti vela tih khung ngai hal hlim a, chuti lo chu chimni hian a um vek zel chuan. Tihian kan in khai chho a a tihian kan in khai chho a. Tikhan hei helai eng rem thlap a dah ve ngai nia eng rem thlap loh chuan hei hi hei hetiang hmuh ang kha a har thin a inpelh sawn chuan kha ni lo thin hmanlai. Ahh power supply te awm hma chuan eng hi kan chhit ber thin a ni. Ahh veranda te pawh kan rawn khai a, street light eng anga kan hman thin te pawh kha a ni. Umm lo tin la hre lo tan kha kha a hman dan te a ni e. A dah leh thlap. Hei hi thul. Hmanlai Zopa inah chuan wardrobe a ni wardrobe Steel almera steel almera a ni nghal bawk wardrobe a ni bawk tikhan hei a chung hi hawng ta a e leng hnem a an pem dawn pawh hei chep chep la sawn rih teh hi tihian ka eh. Engtiang lo a hmanlai hmanlai pawha an pem chhuah khan an bungrua zawng zawng eh pawnpui te leh ah puan kawp leh puan chi hrang hrang khang ho kha an phurh chhuah thin na a ni lal aw lal inah khan eh engkim dahna a ni mai an rohlu dahna te. pahnih pahnih pathum te pawh an nei ta a tichuan ihh an rohlu dahna te bungrua thawmhnaw engkim dah thatna a ni umm thul a ni.